a, Bethlehem North Branch ah hian. Kei chu Bethlehem North Branch ah khanin kum khat bak ka awm ve hman lo a, Sai 60 in dan kum kha ka tel ve a ni mai a. Chuti takin a duak lamah hi chuanin ka lang tam lutuk hman lo a, ka hriat chian pawh kha mi 36 chho kha a ni deuh mai a, a bak kha chu ih ka chiang vak lo a ni, a tu leh zel kha chu. Tirual chuanin a 60 pawh kha khawngkhaw bai deuh reuh khan ka awm a, KGP a chhuahsan dawn khan, Lungleng taka han chhuah te, khaw har taka han chhuah te a hreh deuh a, Sali 60 pawh khanin a hming khan ka awm ve khan satliah mai chauh a, ka lang tam lutuk duh lo a ni. Inkhawm erawh kha chu thei ang angin ka tia, KTP Bethlehem Award Press-ah khanin thusawi hmasa ber kha ka nia. I Niliza ah khanin kan hruaitu ten leh a ani bul tan rawh se min tia bul ka tan a i tah chuanin kan hriat reng chu sulama kan hruaitu te zing atangin leh Pu Sangpuia leh Pamta Pu Lalmuana khan inkhawm phei bawk a lung te pawh a lian hle a khami tuna kan inah khanin inkhawm hmasa ber zan thlalak te an tih dan khanin lung a ti leng thar hle mai a bial sport kan neih khan han ti daih langin inkhel ve ngei kha ka duh sia. Khawi a chhuak ta mi tlangval a la ni kha lai khan Joseph a thu khawp mai a inkhel a phal mang lo a ni. E ka luh dawn a rawn lut suh rawn lut suh kan chak lo vang a ti. Mi hi a ni kha luh tir lo kan chak kan kan chak zawk ang an ti lai mai chu rawn lut suh kan chak lo vang e kuma rawn lut suh a ti a. Ka la hre reng mai a, ka lung te khan ka ti ve ang reng khawp mai a, tui hial ka inhel a, ka inhneh tawk a ni B team ve ve kha. Penalty a inpek tur a nia, penalty pek tur khanin Jose khan an siam a, mi hmaih ta a, mi teh duh ta lo a, an pen an pek a, a inhneh tawk zel a, A siamtu pa rawn miah lo in an pe thul a, kan ding chhuak a phei bawp mai. Puma rem let leh rawh, rawn kal rawh, rawn kal rawh a ti a. Ah, mi te chuan pek sela ni saw kan chak phah ang an ti a, kan ila chu pek lo sela kan chak lo ang, i a pek loh khan an chak zawk ang an ti kha ka ni ve a, tlat mai la. Chuanin ka phei lui ta. Jose em thil rin em hi rin em em mai a, kan pek ta leh ban sirah lir chhuak daih mai a, Jose a chu center hi ka ti reng kha mawle pek thawt thawt a, ka ti lo pek mi ti mi vin hrep mai a, mahse a hnu fellowship ah ka sawi chu fellowship ah khan khalai chuan Pathian hi tlai ah khan chawlh huap ban a la fellowship a ni. Chutah chuanin sport review na kan nei a, ka sawi chu. KGP ka nih chhunga ka medal ti pek a duh ber tur a ni tawh avangin ka pek a ni, ka ti a. Kha pa chu bial sport eng lei nei mah ulangin ka tel tawh dawn lo reng reng a, branch sport pawh nei ulangin ka tel tawh dawn lo reng reng a. Josa khanin lut lo tur te kha min duh viau mai tlangval Josa khanin Pu Marem lu lo hram rawh a min ti ngawih ngawih kha ka nia, mahse a thu ka awi lo ka lut lui te kha ka KTP chhunga ka inkheng a duh ber tur in tih ka hria reng a, i tlangval Josa B i team B captain thu ka awi lo ngam a ni ka ti a, kut an beng a dar dar mai a, penalty pek lo tura min ti a kan pek lui te kha KTP saw amah pawh lo lut tunah chuan Pu Josa i duh a. Zerti pek tur peka pek lo tur a mi duh em em a ka pek lui chhan te kha KGP ka nih chu ka penalty ka pek awm chhun tawh tur kha a nia. Eng ang khawn penalty ti leh mah ula in ka pek tawh dawn lo reng reng tih khan fellowship ah ka sawi chhuak ta a. Kha hun lai tlangval Joseph pawh khan ka hrethiam khawp mai a. E penalty pek lo tur mi au lawm lawm tur kha a nia. Fellowship ah pawh nui hak hak a. E khan an ngaihtuah chhuak a. Tin, hei kan indan kum khanin member kha mipa kha 157 maw kan ni a, hmeichhia 98. Tunah hian member mipa ka indan khanin 175 kan ni a. Tunah 170, 157 kan ni a, mipa 18 in an kiam a. Tin, hmeichhia 88 kan ni a indan khan helai mi kan en kha nia. Tunah 71 kan nia, 55 in an pung thung a. E, i rual chuanin mipa kan indan tir a, member kan zat ta lo mai hi enge chhan ni aw tih kha ka ngaihtuahna a lo awm a. E, mipa 75, 160 kan ni a, 126 ah chuan 157 chauh a ni ta a, 18 in kan kiam a ni. Enge chhan niang tih hi ka ngaihtuahna a lo lut hemi min pek a kan en ve leh khan chu chu ka ngaihtuahna a lo awm a, in hmeichhia erawh chuan in an pung tha khawp mai sawmnga pangaiin. Chuvang chuanin ih tlema inkhawrh deuh member pawh a inzawm deuh hi ngai maw tih te kan inruah chuanin a lo awm mai mai a, mipa bikah ih ṭan kan lak deuh a, eng nge ni mipa hian kan daih lo hrim hrim tawh zawk chu ka hre hauh lo a. Chuvang chuanin bial inkhawmpuiah pawh khanin kan agenda te pawh khan kan hmu a, pian phun chungchang te kha bial agenda ah khan hmu a, kan pass bawk a, mi khangah te pawh kha ka ngaihtuah na khan nen khanin an kal chhunzawm viau a ni tih kha kan sawi duh a, mipa kan kiam hle mai. E, chuvang chuanin KT member Ni hi a hlu a, tin, Selma Bethlehem Branch lamah kei chu ka tal tam a, ka hun tam zawk KGP ah chuan ka hmang a. KGP ka nih chhung hian ei tur thleng hian ka ngaihtuah a, ka inchhir lo a ni. KGP member nih ngawt pawh ka inchhir lo a ni. Chuvangin KGP member nih ngawt pawh a inchhir awm lo a, i KGP zel ang u. I KGP hi keimah mimal hrim hrimah pawh hianin I mi ruala min pek tirtu a ni a, tin, mi kal ruala kal dan min zirtirtu a ni a. KGP awm ta lo sela, i ka nun tur hi kan ngaihtuah chhuak a, kan tleirawl chhuah tan tirah rawn awm chu Proxyvon a ni, damdawi a ni, i a rawn chhuak a, nitrogen nen a rawn chhuak a ni. Khang hlo kha a ni. Mahse KTP lo ni ila kha lai kha ka tal ve viau ka ring. Mahse KTP khan kha mi kawng kha mi zawh tir tlat lo. Chuvangin KTP hi a hlu a ka tan phei chuanin engkim ka zirna a ni a. E Pathian thu thlengin KTP atanga mi sawi thei ka ni. Chuvangin KGP ka tan a hlu em em a, KGP hi kei chuan ka chhawr tangkai a, ka hmang tangkai hle a tih kha kan sawi duh a. Tiang taka he KGP hmang tangkaitu, chhawrtu i nih ve zel turin na turin duhsakna kan hlan cheu i ka lawm e.